kum sangkha chakua somriat pariat January ni som panga ania South Korea khopui sola press conference room zawlo te a chuan thuthar thedar tu te chu an pung khoma tuntrum zet chu press conference satlia anilo ponlam boruak chu lavot hlema se chu press conference room chung boruak chu Engvang emaw tak hian alum ri deuh chur maya ahun nalo thlen chuan nula lano pang ve tak chu police ven hnuaya ron hruailu anita a hmel chu adang lap maya akun deuh chal boka a hmel le atak salan dana tang chuan azam hle ti a hriat thei engma soilova a thut wang hnu chuan aron tong chuak ta a thudik chau ka soyang apoi ka tilutuk tin a thil ti sual in puan na chu a thanta a henula ming hi kim hyun hi ani khonkhom chanela kan lo ma che tuntuma hian South Korea rama terrorist attack rap thak berangai Korean Air flight 858 bom ani dan chan chin le apoi khoi tu zinga pakhat kim hyun hi in puan na rap thak takte kan ngai thlau don ani November ni somni pakua kum sakazkua somriat pasari ania Iraq khopui Baghdad a Saddam Hussein International Airport a chuan Korea thalai Iraq ramle Middle East a construction na thokle in loa hunrei tak anram chua san to te chuan anram ho hlan ngak hlel takle an chung te na anin mu hun tur ngak hlel taka thlir chungin an Thlawhna thlo chu hun tur chu an ngaka ti chuan Iraq ram sana a zandar som pakhat le achan ve a chuan anram Thlawhna Korean Air mangnge mai chuan Baghdad khopui chu an chu asanin anram khopui sol pan chuan an thlok chuak ta wang mai le he Thlawhna hi Korean Air flight 858 ania an Thlawhna man hi Boeing 707 3B5C ani khwalzin zapali an chuanga ramdang mi pahni ti lo chu Korean vek an ni an zinga hian Korean ambassador Baghdad a hnathok tenupa an tel boka Abu Dhabi khopuya reilo te cholin Bangkok lampanin an thlok chuak le a thoktu crew som pakhat tenen an vain mi za som panga an chuang ani Arabian Sea te Indian Ocean te thlopelin an chol le na tur Bangkok po an hnai to hle a pilot te po air traffic controller te ne na in be po rengin harsatna engma an nei lo khuwa a tha in thil danglam engma thleng aum hriat ani lo ani pilot te na thu an thon chu an hnung ber po Bangkok a chuan a huna kan tum thei do ne ti hi ania chutia thamo taka an thlo mek lai Baghdad an chu asana tanga Dakar kwa vel liam hnu Myanmar ram zone vel Andaman tuipui chunga anom lai chuan an Thlawhna chu leilama tanga lo vil tu te radar atang chuan about ta dai mai heti hun lai hi Korean sana a chonudar ni le minute nga ania Thlawhna chuan eng signal ma ape chuak chun zom talo ani air traffic controller te chuan angai na an shelo hleya Thlawhna chu biak po an tuma ma se channa aum to lo he Thlawhna chunga hian enge thleng an hrethiam lova Thlawhna chu atla ani nge ya an ringa Engvang nge ni ang hijack atok ani theyangem kholama harsatna an nei thut ani theyangem nge khochhilituk wangin atla ni zokang chungzinga du thlan tu thaber om thei chu Thlawhna chu hijack nital sela ti chu ani mai ome chana dik tak hriat tumin Korean Air ho tu tele South Korea sarkar chu abuai ngal hleya he Thlawhna hian harsatna tok ni se pilot te hian an harsatna engamotal an thlen nge arin oma SOS message pakhat po aom silo chuti ani si chuan kholam fel lo emo khochia emo hijack emo ni thein an thetalo ani helpol te beina terrorist attack ningein an ringa terrorist ten bombang emo in an be ningeya an ngai ta ani thuchiang pakhat duam lo tak chu an thethei da thuaya flight KAL 858 chu Korea sana a chonhulam dar ni le minute nga a Bangkok khothlang lam kilometer za somni pariat vel hla Andaman tuipui chunga atla ti an thethei ta ani Thlawhna chu bombanga vansangah ti po ani ti po an thethei le ta boka ami chuang zong za som panga te chu an thivek a ngai ani ma se tute ti nge ni yang South Korea sarkar ho tu teril ruwa chuan mi pakhat ram pakhat alo lang ngala an ram hmel malian le beidu tura an ngai om chun chu an thenom North Korea chau chu ani thei ani
an ti ngei ani an ring tanga la boruak chu ari chur maya thil thlen dan hria chen tumin South Korea sarkar chuan ma ala zela atuk maya chuan Korean Air Vice Chairman chuan thilom zia hrichiang turin Bangkok a thleng thla a ani po hian terrorist attack ani ngei arin thu a soibok ani Korean Defense Minister chuan he thil rap thlak tak hi North Korea ti lo chuan engram ma in anti du lowang ti in North Korea chu akok ngal chat mai boka Thlawhna signal top na atlak na hmun nia an hriat borvel chu Thlawhna them le man ropoimo black box te mu tumin zon na tho ngal ania Myanmar le Thailand in kar Andaman Sea chu long le helicopter mangtein andap ngala ma se Thlawhna ke them emo passenger te ruang emo bungro them engba mu tur awm lo awangin ni som an zon hnu chuan Thlawhna bo zon na chu South Korea sarkar chuan ati top ta ani Thlawhna ke them emo black box te mulo ma se lifeboat le lifeboat batteries an char te chu media ma pho chuakin thil puak na satakin ati chiat ani ngei thu an soya tin hnu loka thai sanghaman tu te chuan he Thlawhna ke them le passenger te bungrua le thomhno tuya lang te an char nuala amai ro chu tunlai anga inpiak po zung a harwang nge hetianga sanghaman tu ten thil an char ti hi kumhni emoliam hnuwa chau South Korea sarkar hian a hria zirchiang tur le ngai ventura an vakal chuan an thil char tam tak te chu an lo tri ral man to ani thil thlen dan I han chui chodon chin te ang he Thlawhna KAL 858 hi reilote Abu Dhabi a achol kan ti to kha khata khan mi pani Japanese khwalzin anga in chal an chuk ti hriatania heng passenger pani te hi Japanese pa fa khwalzin agin an langa ami pa zo khian Japanese ming Shinichi Hachia ti chu magin kumsom sari mi angin ain ziaka a hmeichhia chuan Mayomi Hachia ti ming lem mang ve thungin kumsom ni panga upa angin ain ziak bok ani Abu Dhabi atang hian Thlawhna dang mangin Bahrain an pana Bahrain atang hian ramdang pana thlok chok le tur an ni mase Bahrain airport a hian immigration officer chuan an passport chu alem siam chop ani ringin a chui zui ta an pani hian passport lem hangin an zin ti hriat chuat huai ania man ni in thu zo fia tura lak ani ta ani man chu an ni thu ta anin ti hlum ngal na tur cyanide capsule an cigarette bomb chunga an paisa chu hetia thu zo fia an ni don lai hian ein in ti hlum ngal mai an tumta ami pa zo khi chan man nilovin a thinga la a hmeichhia zo ke ro chu an dang mana damdoina enkol ani hnuwa a tha chuak le thei hlau ani atira chuan hemi pani te hi passport lim manga zin satli amaya ngain Japan rama thon ho antuma mase South Korea sarkar chu ranin rolvatin anni hian Thlawhna bom chungchanga in hnam hnoina an nei ngei ringin an ramalak an dilta a tin hetiang enthatu spy ten in ti hlum nana cyanide capsule ei hi North Korean secret agent ho tactic ani ti an shebok nen ti chuan chu hmeichhia chu damlo la chaklo tak ni chungin South Korea khopui Seoul phurthlen anita ani atira chuan atong theilo der charchara Chinese anga in chalin Korean tongpo thiamlo angin awmani National Security Planning Agency tekuta hlan ni in anni hian andop chhota a ni nga mozat an kol hnu chuan a hming dik tak chu Kim Hyun hi ani thule North Korea apiang le Salian ani thute North Korea Foreign Intelligence and Investigation Department nuaya secret agent ani thu apuang ta a atho puipa intilum ta kha Kim Seung Il North Korea secret agent Shat Khokheng ani thu te he Korean Air flight 858 hi bom tura anram ho tu ber Kim Jong Il in kujiak ngeya thu apek dan tele anin buat sai dan tele thil thlen chho dan te chu apuang ta veka Kim Hyun hi ano panlai atanga hetiang tura training dong ania achung tele thian telak atanga lakshan ni in South Korea hoturin zirtina pek brainwash ania Pyongyang University ya foreign language Japanese zirin Japanese nula angchia nung turin training pek ani October ni sari sangazkwa somriat pasaria anram hroi tu pa ber Kim Jong Il ne na changin he an na tho tu rap thak tak thok tura tu pek hi andonga thakhat vel anin buat sai hnuin an thil tum ti hlotling turin North Korea chuasanin Moscow Russia an pana chutatang chuan Austria khopui Vienna an kalzela an passport lem hmang chuan
Japanese pa fa khwal zin fang angin an lang zela Austria nomlai hian an thil ti turata na in buat sa ine chu ursun le zualin an kalpuita ani Vienna a hotela anomlai in November ni somni pasari zana chuan North Korea lammi thau an mani puitura ruam man sa chuan Budapest atanga ron kalin an thlenna hotela aron tloa ani hian Japan siam Panasonic radio te apea achunga chuan plastic puak thei thilwar Cosmopolitan C4 an ti chu an da hei hi an bom kam tur pera chu ani tin abom ti thokna turin tuiril puak thei chu zoom chunga an da boka hetiangang chemical an man kher na chanpo security check all samzoka an paltlang pui thei anin rinwang ani an tumper chu Korean Air flight 858 Baghdad atanga Seoul khopui pantur Thlawhna bomdar chu ani Vienna atangin Baghdad an pana heta chang hian an beitur Korean Air Thlawhna achuan an chuang anga an bomkam apu ma in Abu Dhabi a hian an chukle dai don ani Abu Dhabi atanga an kalbo na tur rom khopui an pan na tur Thlawhna ticket po an leilok savek ani romanang chuan November ni somni pakwa sangas kwa somriat pasari zan chuan Korean Air 858 a chuan an chuang ta a an bom siam Dakar ko hnuwa puak tura an kam chu shopping bag chunga da in an thut na chung overhead compartment a chuan an da ta a Dakar thumvel an thlo hnuwa Abu Dhabi airport an thlenga heta hian tumlok lo le ruam na thak thut omang takin an chukta thuta an thut na chunga an radio le zoom da ero an na lo thok chun zom turin an kal santa ani ti chuan kan hriat to angin Andaman tuipui chung Myanmar ram naite anom lai Bangkok khopuya tumai to tura pilot te anin buat sai mek lai Korea ram sana a chonhulam dar ni le minute nga chuan an bom kam chu puakin vansangah Thlawhna chu puak darin tuifin riata chuan atlata ani Korean thalai tamtak din hun thazok be seya midili san hathok tura kal hun rei tak ombo to an chung te mu hlan ngak hlel taka thlok kho mek te jin kong chu ti top sak anita ani he Thlawhna chuang zong zong mi za som panga nun na hlutak chu ti topin alawom ta Engvanga North Korea hi hetianga chetamai nge anni kha hun laya hengram pani te din hun kha I han thlir kir lok te ang he thil thleng hi khovel mit muwa South Korea mai ti baltumna ani ati thei ome International Olympic Committee chuan kum sakha chukwa somriat pariat Summer Olympics chu South Korea khopui sola nga ani tur thu apuanga chumiatan chuan South Korea po athei topin ain buat sai cha umup mup ani he thil hi North Korea tan chuan mai chilin cha khum tluk zetin ana kan hriatangin North Korea chuan nasatakin communism an kalpuya chutiang anga omve tur chuan South Korea po ne antum mek ani ma se South Korea chuan liberal democracy lam chu a hoi tlatsia Olympics chu infiamna event pakhat mai ani na lam ai ma in mason na changkan na khovel mit muwa hriatlo ni na ain tir zok sia North Korea chuan South Korea chu phatalo hle in ain ria a Cold War hun lai ania China le Russia te la in rilurzaw lamzok puin Olympics ate antel vedon boxia South Korea nena Olympics in Thlentrom an dil na la chu International Olympics Committee in anol boxinen Seoul Olympics chu cancel ani theina na chetlak chu North Korea ram shroi tu Kim Jong Il la thil tum lian ber chu ani ta top mai ani South Korea lampo anram anla boy ve viawa mi puiten democracy an do wangin civil protest na satak athenga hetianga anrama boy ve nu ilai hi remchanga laka South Korea chu Olympics thlen ata na ram himlo ramral muang lo anga lantir tumin North Korea chuan nasatakin ma ala ani akum masa sakaj kwa somriat paruk September ni sompali sola Asian Games nei ani ma karloka an airport lian ber Seoul airport a bom apuaka hepo hi ramdang te hena South Korea ralmon lo zia lantir tura North Korea te chet na thau niangai ani an ruam man pui berle rap thak ber chu tuna kan soimek thil thleng hi anita ani North Korea ram shroi tu Kim Jong Il chuan kum sanga chukwa somriat pariat Seoul Olympic airline partner Korean Air nei mai chu beiturin ruam man na asiam ta a
anti ani ti anrin hlel lo nan le an man chua lo nan South Korea ram chunga ni lo rampo na dei chet po an tumbok ani ti chuan ruam man na pui tham tak mai chukal puin an ruam man lok angei chuan Thlawhna chu bein poi soilo za som panga zetin nun na hlutak an chan phata ani hetia in pon nu hian Kim Hyun hi chung thu hi ngai tu azui ania anu fe kum sanga zakwa som kwa pakhat March ni som ni pasari chuan an ram ro rel da sang ber chuan thiturin a chung thu arel thuta a ma se makang reng takin anu lok April di so pania chuan special presidential pardon pek ni in chu azalen ani le si ani hei hian mi puite a makti na le zo na tam tak a thlena mi za so panga lai mai nun na la tu chu azalen ani chu an thithiam lo hle ma se sarkar lam chuan an ngai dam chan hetiang hian an soi ve thunga hendula hi thluak suk brainwash ni in ti luin hnuaya ti tura an ti chu ati mai ani thil ti sual tu tak tak chu North Korea ram shroi tu Kim Jong Il ani zoke an tia he thil rap thak tak North Korea in South Korea chunga ati shia reng na living witness atan aladam ve hi atha ani anti boka North Korea sarkar in real bol na le an che dan rap thak tak tak te kan shia theina ani a athi ai chuan adam hian atangkai jok anti bok ani Kim Hyun hi South Korea rama hian aom chun zom zela kum sanga zakwa som kwa pathum khan ama chanchin le Korean air bomb ani dan thil thlen dan kim chang le he poi khoina awanga a in chhir thu le sheom ati ziate azia na le khabu chu ati chuaka he le khabu atanga hlokna zong zong te chu angai dam dil na atan kha Thlawhna nuna chan zong zong te chung te hne na ahlan vek bok ani ti chuan kum sanga zakwa som kwa pasari khan South Korea intelligence officer pakhat ama lo do pa lo kom thin tu nen anin nei zuya asahimnan akhosak na mun hi mipui hriat lo tura thup ni in South Korea intelligence ten an thli thlai reng bok ani ale khabuti chua ti larnan South Korea ram chung mun sang sanga zin kwal pui ni in mipui ma te po thu asoin media interview te po amachon ani athil ti awanga shomati ziale inchir ema hun aman ziate asoi fo thin he Thlawhna tlak na mun takhi kuming mazat nuwa mu chua ni ma se Thlawhna pat poimo black box le thil dang te chu mu le lak chua ani talawa he Thlawhna chet sual dan hi mumal taka investigation kalpui ani talo shim shimani thil thlen dan South Korea sarkar in apom le an thedar chu Kim Hyun hi in puan na atang deuh vekin ani maya hei tak hi mitam tak chuan feltok lovin an shia a thil hi achiang lo ruaya thudik tak tak hi hai chualawin aoma an ngai ani he Thlawhna chet sual chan hi thil dang dei ani thei angem South Korea hian an hmelma North Korea pu hming chiat nan rem changa an la ani thei mai angem ingai dante comments lama milo soi sak ve don nia video milo thlir sak awangin kalome ingai inom ti zong ani chuan milo like sakin milo hype sak vela kalom viawang channel min subscribe sak ngal bok awangin kalome hun man nuam vek ule